Mizo Defence League chuan kan puang duh. Zanin atang hian hei hi kan sawi duh. Manipur Meitei zawng zawng hian tun tla chhung ngei hian Mizoram hi chhuahsan vek rawh u. Chhuak ngei ngei rawh u. In chhuak lo a nih chuan zel dan chu sawi lo. Kan thisen luang ngamin kan bei let ve. Kha zan ei thusawi avang khan inchhirna i nei em? Nei lo. Ka nei lo va. Ala ka pu, Mizo Defence League in din dan leh in thil tum bakah in kal zel kal zel in tum dan hi min hrilh thei em? Umm. Awle hei hun tha tak mai min pe a, a lawmawm a. Ka awm hi a nuam lo deuh hlek a, ngaithlatu leh thlirtu te pawn mi in lo hrethiam ang a, han khu zauh zauh chang awm dawn a. Nia, MDL Mizo Defence League hi ah kan ram kan hnam te, kan sakhuana te kan han en a, chhim leh hmarchhak leh thlangah beih kan tawk nasa em em a Zofa ten, Mizo ten. Myanmar ah te kan tawk a, tin kan ramri ah te changin kan buai a, a changin Tripura lamah Zampui tlangdunga kan unau ten buaina an tawk a, chutiang chuanin a changin ih Haflong area ah kan unau te in ih an chenpui hnam dang ten tih tihbuai chang an ngah em em a, tin tunah hei Manipur ah tiang khi kan dinhmun a ni a. Tin chutih rual chuan Chittagong Hill Tract lampang Bangladesh ah khian Bangladesh lamah sawn kan hriat tawngin kan bawm unaute leh pang unaute pawh tlanchhiat ngai khawpin a hnam lian zawk ten an rawn um a. Hengte kan ngaihtuah hian ih Mizoram chhung chauh hi Mizote chenna khawvel a ni lo a ni tih a hi Zofa te, Mizo hnam hrang hrang, hmun hrang hranga cheng te hian kan hriat hmasak hi ngaiin kan hria a. Chuvang chuan a hmain i hei tuna kan hruaitu fel tak tak te vawinia an rawn inlan thei lo mahsela tihian keimah mimala min kawm rual hian anni hote nen hianin kum kalta lam atang khan Ih, vawi tam tak hi kan ram dinhmun te, kan hnam dinhmun te, kan sakhaw dinhmun te hi kan lo sawi hoin kan lo ngaihtuah ho thin a. Chutah chuan heti ringawt chuanin ih, kan ram, kan hnam, kan sakhua hi a chhiat palh a hlauhawm em mai a tiin ih, pawl din te kan lo rawt tawh a. Chutah chuan eng pawh ni se, kan tia kan han kal a, pawl han indin mai hi harsa a harsa em em a, ih kan hman lo tlang a, ih buai ve tak tak te kan nih lai karah ah khatia kan unau nu eh Zairawn lamah ih khatiang khawpa sawi sak an tawk te, tin kan unau pasal tha te sawm lai mai Ya, remna leh muanna thlentu tur Peacekeeping Force tura kan ngaih CRPF ten min han kah hlum sak mai ni lova, a sawi sak a min han sawi sak hlum sak te kan han ngaihtuah khan kan rilru na thut khanin eng pawh ni se ih eng hming pawh hi inphuai ila ih pawl hi i din ruai mai teh ang u ih programme hi An tawrhna hi na em a, kan tawrhpui zia, Zofate Mizoram chhunga awm ten kan tawrhpui zia kan hriat kan hriat ta kan hriat a kan lantir ve te hi a tha alawm mawle tiin tikhanin ih Candle Light Vigil programme kha Vanapa Hall kawtah chawp leh chilh takin kan han hmang a ni a, kha kha kan indin chhoh dan chu a ni mai a. Chumi lo leh ah chuan nia hei Mizo Defence League hi kan hmanzana kan sawi tawh ang khan kan ban a sei dawn a, Mizo fa, Zofa tawh phawt kan unau te hi vawinia Mizo nihna pawm emaw pawm lo emaw lampang hi kan ngaihtuah lo a, Mizo hnam huang chhunga Rinlua awm tawh hrim hrim hi chu kan chhan tuk dawn a, chutah chuan chhan han tihah hian tharum han thawh bawrh bawrh a, arm te nena khatia silai te nena han tih rup rup a kha kan tum kher pawh a ni lo va, amaherawhchu a issue a zirin khangte kha chu kan ti ang kan ti lo ang chu kan sawi thei miah lo va, kha kha chu Pathian thu thu a nia. Kan duh ber loh ram hi kan chhehvel hnam dang ten min erna te, India sorkar ina kan hnam min hmuh dan te, min enkawl dan te en hi chuanin kan duh loh ram hi kan dai palh ang tih erawh hi chu a hlauhawm khawp mai a, chu erawh chu thleng lo turah Pathian zarah in ngai ila. Chuan MDL hi Pathian zarah kan kal chho dawn a, hei tunah pawh hian tun thla ni 29 ah hian kan ram, kan hnam, kan sakhua a lo dam a, a lo hlim theihna turin Vanapa Hall ah kan ram, kan hnam, kan sakhua a lo dam a, a lo hlim nan tawngtai inkhawmpui neih kan tum a. Chungte pawh chu ruahmanna kan han siam a, tichuanin tin chu bakah MDL hi tunah hrih hi chuan kan han inhrual mum chho tha viau tawh a, ih a thei ang angin ih hruaitu turte pawh kan han inruahman fel tawh a, committee member turte pawh kan han inruahman zel bawk a. Khatah khanin ih kan kal zelna turah hian a theih hram chuan umm Veng hrang hrang te, khaw hrang hrang te hemi Mizoram chhung mai ni lo, Mizoram pawnah pawh hianin branch te din a khatia inzar pharh kha kan tum a. Chumi atan chuan Mizoram pawn ah te, Myanmar a ni emaw, Bangladesh lam a ni emaw, Manipur, Assam, Tripura velah te pawh inzar pharh a khatia thukhat vuah a Tangruala, heng kan ram leh hnam min beitute, min tihchhiat tumtute leh kan ram min chuhpuitute laka Zofate chenna ram leh a hnam humhalh leh tuna sakhua ina kan sakhua ina beih a tawh mekna hi hei hi humhima ven hi kan tum bul peih pui ber chu a ni. Chumi atan chuan Zofate hmun hrang hranga chengte, Mizoram chhunga chengte leh support-na kan mamawh em em a. Chumi mai piah lamah chuan kan kalna turah hian Pathian rawn chungin kan ram, kan hnam, kan sakhua hi humhim turin ke kan pen dawn a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. A nih leh kha chuan Manipur chungchang chauhah hian an nih hmalak in tum. Ni love, Manipur chungchang chauh ni lovin i ka nichina ka sawi tawh ang khan Manipur chauhah hian harsatna kan tawk lo va, tunah pawh hian i kan chhehvel hnam te chuan i zan pawh mu lovin engtin nge Zofate ram hi kan luahsak thei anga, engtin nge Zofate hi kan chim ral thei ang tih ngaihtuah reng rengin Mut hmawh hnar mawhah neiin ih hma an la a, chuvang chuanin ih heng an hma lakna te hi ih a lo puitlin lohna turin ih kan lo inven a, kan lo indai khalh a, ah he ram he hnam he sakhua Vuantu Zofate hi inlungrual taka Pathianin a kan chen hona tura ram min pek i Mizoram state chhung chauh ni lo ram pawn thlenga kan luah chin ram zawng zawng hi Pathian faka kan chawimawi a, hlim taka he ram leh he hnam hi min petu Pathian avanga thlamuanga kan awm theih hun tura hi fight chhuah kan tum a ni tia kha kan sawi duh a ni. Mizoram Manipur CM in kan unau Mizo volunteer te hengah huan tumna a nei niin thuthang kan lo hria. Hengah hian enge i ngaihdan? Nia, kan hria a, hei i WhatsApp ah te, group hrang hrang ah te leh YouTube ah te, tin mainland Media lamah te pawh, news lamah te pawh tunah hianin a thang mek a, point riat an siam a, chung zingah chuan kan. Kan unaute kan unaute i tih chimia hela puana terrorist group ang hiala kan volunteer te kan luah chin ram veng himtu leh an nunna te, an thisen te, an neih an sum leh pai an tha leh zung sengtu te a chhe thei ang bera puh A puang tura central an nawrna hi tha lo kan ti hle mai a, hei hi pawi kan ti a. Tun hunah hian kan han sawi duh chu keini Mizo Defence League te chuanin central sorkar hian kan unau Manipur-a awm an nu leh pa, an fate hnam leh A hnam leh an ram tana venghim tura an thathawhna kawnga an hmalakna leh volunteer group an insiamna khi khi hi central central sorkar hian a bik takin Amit Shah Home Home Minister leh hianin i kan unaute hi hel underground emaw terrorist a a puang a nih ngat chuan i Mizo thalai vawinia Mizo Defence League member te hi chuanin Mizoram chhunga Mizo thalai te pawh hi terrorist group ah leh underground ah min puang tel ve nghal ah kan ngai dawn a, chu chu Central hian a thlen tir loh hram kan beisei a, chu chu kan han sawi duh nghal bawk a ni. Tuna Manipur buaina Central sorkar inrawlh dan hi enge in hmuh dan leh in ngaihdan in hrilh thei em? Nia, Central sorkar hi a mak khawp mai a, hetmi kawngah hian thusawi tur hi tam tak a awm a, Sawisên pawh ni lovang a, sawi dawn chuan he laiah ram leilung hausakna atanga kan ram ri a bikin Mizoram state boundary an rawn khawih atanga sawi chho te pawh a ngai ang a. Amaherawh chu tun dinhmuna kan hriatah hi chuanin keini hi chuan Biren Singh-a hi Dark Angels Dark Angel ah kan puang a, thim tirh ko ah i kan puang a, i keini Zofa te tan chuan chu thim tirh koh i siamtu chu tuna Central a kan Home Minister Amit Shah te, kan Prime Minister Modi a te hi an ni a. Chuvang chuan anni hianin i vawiini thlenga khiti khawpa an buai a Meitei ho nunrawnna te kan hria a, Meitei ho ina kan naute, kan fate, kan nu leh pa, kan pi leh pu David Thik a lu an tan sak dan te, chu mai ni loa naupang kum tling lo mai an i an hal hlum dan te, mi ang lo thlengin ka tawng Pathianin min lo ngaidam sela, Rilru lampanga rual pawl lo thleng pawhin min thah sak duh a, nausen kum tling lo thlengin min thah sak duh a. Heng zawng zawng a thlen tawh hnua i vawinia Meitei hoin min attack char char a, keinin defensive invenga kan awm laiin Meitei ho chuan offensive in i min rawn bei char char a. Chuti heti khawpa i min rawn bei chung pawha leh Manipur khiti khawpa an buai harsatna an tawk a, anmahni Imphal chhungah ngei pawh buaina nasa tak an tawk a, a Meitei leh Meitei an inkap hlum a, an Minister te an mla in te thlengin an bungrua thlengin an suasam tawh laiin i leh I khiti khawpa thunun zawh loa i harsatna leh buaina i Meitei ho ina an siam chung pawha i Central sorkar ina President rule a dah duh miah lo te tin a hmaa a rin zawh em em Assam Rifles ho ring zo lova an chhuah tir a, chutah CRPF ho leh BSF ho an dah lut a, I an han dah luh dat atanga rei lo te ah ti hian kan unau pasal tha sawm te leh ten harsatna an han tawk nghal an mahni CRP ho kut atang ngeiin tin Meitei ho in dawt ta sual tin reng a min puhna te. I hi hengte ngaihtuah hian Central hian Zofate hi min mamawh lo, min mamawh thlawt lo a. Chuvang chuan i kan ram leilung hausakna leh kan ram zau tak hi anni an chep tawh si a, India mainland lampang chung hote i leh India ropuina tur atana Greater India tana an hma lakna kal zel 2050 i vision an neih 2050 India sorkar ina i third largest economic country nia tumna kawnga i an ke penna kawnga Zofa tena heti khawpa kan tawrhna rapthlak han ngaihtuah hian Amit Shah hi chu keini tan chuanin i Thim thuneihna hi thim thuneihna a roreltu hi ni ringawt a, Amit Shah leh Modi-a hi. Chuvang chuan Vainia hian kan han sawi duh chu heng zawng zawng ngaihtuah hian a bjp emaw a thil danga kha i kan va sawi ni lovin Amit Shah te rorel duh dan han en hi chuanin anmahni Modi-a nen hian an pahnih hian a mimal tak pawhin Amit Shah phei hi chu Zofa te tan hi chuan I Lalnun rawng Nazis hruaitu Hitler-a tlukah Zofate tan chuan kan ngaih hi a thain kan hria a. Tin, Beren Singh-a phei hi chu a General, Nazis General ho zinga Juda-te Holocaust-a i nasa taka suattu angah khan keini Mizo Defence League chuan kan ngai a. Chuvang chuanin Vawinia hianin ralthuam kan nei lova, ih kan ropui lova, thil tih theihna te pawh kan nei lova. Anni chuanin tunah hian sipai chakna te, military, paramilitary force chakna te, army chakna te, ralthuam chakna tak chak tak tak tam tak he India sorkar hian a nei. Amaherawhchu chu Kan ram leh hnam kan sakhua a ti chhe tura i an beihna kawngah hian i lo do let tur hianin keini chuanin Mizo thisen kan neihna leh kan Pathian lei leh van leh chhunga thil awm zawng zawng te siamtu i chakna hmangin kan bei let tanga kan do zel dawn a ni. He ram, he hnam leh he sakhua himna tur hian ke kan pen zel ang tih a kha kan sawi duh a ni. Candle light vigil inbuatsaih a, khami tumah khan mipui thlawmna intawng thlai in hriat. Ni, a lawmawm khawp mai a kha kha an sawi tawh ang khan Kan unau sawm CRP ten min thah sak a, silaia kah hlum satliah mai pawh ni lovin a sawi a sawi sak hlum an ni a, tin kan unaunu Pi Zosangkimi thihna chungchang te kan ngaihtuah khan kan thin sa thut khan khatiang khan chawp leh chilh tak maiin kan han ti rum rum a, a pawla kha chu indin hi kan tum hrim hrim a, Mizo Defence League hi amaherawh chu kan indin fel hmain khatiang khan programme kan han set a, tin DC in kan dil ni la laiin ih khami Vanapa Hall kawt hman phalna te kha min han pe lo mai nen a lo inchiah ve deuh bawk nen ih kan han nghak deuh bawk nen khanin DC in a phalna min pek hma si a, information lo pek chhuah vak a kha thil tih hleih thei a ni bawk si lo va. Khatiang khan chawp leh chilh takin kan ti a, amaherawh chu Pathian hianin he Mizo Defence League hi din a rem ti niin kan hria a, kan rin phak bakin mite hnena hriattirna te sawmna te kan pek chhuah tlem zia te Rawn tel tura sawmna kan pek chhuah tlem zia te kan ngaihtuahin mite thinlungah Pathian thlarauin a hre chhun chhun te thinlungah Pathianin hna thawk a, khatiang khan kan rin phak bakin mi an rawn thlawp a, min rawn telpui a, kan lawm em em a, kan rilru takah phei chuan mi za vel hi kan kal thei awr cho anga tih te kan rilru a awm laiin tikhan sang Biin kan han kal khawm a, kha kha kan lawm em em a, khami nia min rawn tawiawmtu zawng zawng te kha i thinlung takin in hnenah lawmthu kan sawi a, kan Pathian hi sipai hote Lalpa a ni a, kan Pathian hi indo mi a ni a. Chuvang chuan sipai hote Lalpa chuan i kan hma a hruai anga i Amalek te, Moab ho hnenah te i Israel fate lo hruai a hnehna a lo chanpui tawh ang khan vawiinniah hian i keini Zofate kan hnam kan sakhua kan ram a lo him theihna tur hian Pathian hian kan hma hruai hi ka ring kan ring tlat a. Chumi atan chuanin a theih hram chuan i kan mut hmunah te, kan awm hmunah te i tawngtaina a inhre theuh a, i Pathianin a hnama min lo din a, ram min lo pek hi leh sakhua kan han tih hian kohhran mal pakhat kan sawina ni lova, kan vaiin Pathian lehkhabu pakhat Bible ringtu kan ni a, Chu chu rinchhana hmangtute kan nihna angin a kohhran bila kha kan sawi lo va, kohhran hrang hrang Zofatena kan sakhua atana kan lo pawm tawh te kha kan huap tel vek a ni tih kha kan thinlungin hria ila, inhriat sak reng ila thain kan hria a. Chuvang chuan he ram leh he hnam leh he sakhua a lo him zel theihna tur hian kan theih chin te, Kan thiam chin te, kan neih chin te tlem mah sela, i Pathian leh he rama cheng tura min dintu, hnama min lo siamtu, i Zofate rinchhanin ke kan pen dawn a ni tih a kha kan sawi duh a ni. Kha zana i thusawi Meitei te Mizoram chhuahsan tura i tih chungchangah Mizoram sorkar hian case siam sak che emaw man tumna che a nei ni ten kan lo hria a, chu hei hi a tak tak a ni em? Eng angin nge nangmah a nghawng che? A, a nghawng han tihah chuan i nia, ram leh hnam tan hian mi nunna te an neih te an thisen te an lo far tir tawh a, Vawinia hian i hetia ka ngaihtuah let chang hian kan pi leh pu te, kan pasal tha kal hmasa te rilru te ka ngaihtuah a. Vawinia kan unau tam tak Manipur-a lo thi ta te, i hmelma vanga lo boral tawh te kan ngaihtuah chang te, tin kan ram, kan hnam, kan chenna tura kan ram lo sah lo sat zautu Kan mi hmasa te an nunna te lo pe a, ih an fate, an tu leh fate thangthar te chenna tura kan ram min lo sah zauh saktu kan mi kal hmasa te kan ngaihtuah hian he ram leh he hnam tan hian ih ka thisen hi a far awm hi ka la hre miah lo va, hengte ka ngaihtuah hianin min dintu Mizo hnam min petu leh Mizo hnam ni tura tisa a min pian tirtu Pathian ka ngaihtuah hian i tih ve theih hi nei tam lo mai ila, hnung tawlh lova i kan ram kan hnam kan sakhaw tana i ka thei anga ke pen ve bek bek hi ka mawhphurhna ka ngaih avangin i man min tumna kha chu keimah chuan engmah a ni lova. I min manin min lo zelah pawh min lo dah pawh ni se, ka thisen pawh hi lo far pawh ni se, kan mi hmasa te tawrhna ka ngaihtuah hi chuanin i ka tawrhna hi chu nep tak a niang tih hi keimah chuan a awm sa hrim hrim a. Chuvang chuanin tuna min han zawh takah chuan ni e, khati khanin case register a ni e an ti a. Amaherawh chu Home Department atangin emaw A tu berin nge case lo register, SP nge nia, a tu nge DIG lam nge, a Home Secretary lam nge tih pawh chu kan la hre chuang lo va, phone call pawh kan la dawng lo va tikhan verbal in kan hria ni mai a, ih a rawn lar ta hluai a, khami chungchangah khanin nia ih keima mimal chauh in ka awm lo tih ka hria a, ih. Ka unau, ka thalaipuite tam takin phone call hmang ten WhatsApp ah te, tin a thenin YouTube lama khami boruak an vawrh chhoh ah khan support, min support zia te in rawn lan tir te khan ka thla a ti muang em em a. Chuvang chuanin i Vawinia hian i Kan mi hmasa te tam tak khan i he ram leh he hnam tan hian an lo vak vai a, i an lo mal tlat thin a tam tak a kha. Chuvang chuanin mal tlat nun pawh hi nei ila ka Pathian avang hianin he ram leh hnam he hmangaihna avang hianin i zam ka tum lo va. Mahse, Pathian hianin i Eliza hnenah a lo sawi tawh angin i Baal hma ṭhingṭhi ngai lo sang tam tak a neih thu a lo puan chhuah ang khan vawinia hian kan ṭhalai tam tak te hi i au chhuak lo mahsela he ram leh he hnam tan hianin i nunna thap ngam te i i hmala ngam te hi sang tam tak Pathian hianin i Zofate ah hianin ṭhalai ah hian a dah a ni tih hi ka thinlung hian a hre reng a. Chuvang chuanin ka mal tlat dawn lo va, khawhar takin ka vak vai dawn lo a ni tih hi i ka hriat sa avang hian ka unau i Mizo thalai fel tak tak te, ram hmangaihtu tak tak te zarah ka thla a muang a, engmah hlauhna leh khurhna emaw, han china aina emaw kha ka nei lo hrim hrim a. Tin chu tih ruala kan sawi duh a chu i khatianga harsatna mi mi tin maiin a an man tawh mai ang em le tih te kha i ngaihtuah chunga min lo ngaihtuah em em tu te kan thenawm khawvengah te Zoram hmun hrang hrangah Mizoram hmun hrang hrangah te Mizoram state pawn hmun hrang hrang atang ten i min support tu te kan han hmu nasa em em te kha a sang tam takin min support thu te thenkhat te phei chuan In inah kan rawn kal anga kan rawn venpui dawn che mi tih hial khawpa min rawn phone tu te i an awm a, kan phu loh malsawmna support na i Mizo fate zingah kan hmu kha kan lawm a, in za vaia chungah khan min support tu te zawng zawng chungah khanin thinlung takin kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi leh duh a. Chuan he ram leh he hnam leh he sakhua hi a tluk chhiat lohna turin haw u, kan Pathian rinchhanin kan Pathian hmahruaina in i tang rual ang u tih kha kan sawi a nih chu. Ani chuan man tumna che a awm pawh a awm khan ram leh hnam tan a nih miau avangin i zam lo a, i hlau lo tihna a ni maw? Zam lo ve, hlau lo ve. Hlau leh turin i mi dawi zep ka nia kei hi. Mi dawi zep deuh mai hi nia, rul te hi ka hlau a, ramhnuai te hi ka hlau em em a. Amaherawh chu mak ve deuh mai chu thim te pawh hi ka hlau a ni. Mi dawi zep deuh mai hi ka nia, a i hnung lam atanga thian tena min han auh thut pawh emaw, hminga min koh thut pawh phu zawk thin hi ka nia. Chutiang khawpa mi dawi zep chu ka nia. Amaherawh chu mak deuh mai chu he ram leh he hnam Hmangaihna hian huaisennaah hian min hruai lut niin ka hria a, chuvang chuanin i heng zawng zawng hi keimahna ka neih theih pawh ni lova, i Pathian leh Mizo mipuite avangin, ka hmangaih Mizo mipuite avanga i keimah hian i rawn piang chhuak ve tawp he huaisenna te Ka huaisen e ka ti ka ti lo a nia, i keimah zam lohna awm te, i khur lohna awm te a hi i ka neih thin a kha paih bo in a awm a, chuvang chuan Pathian leh Mizo fate, Zofate avang hianin khang zawng zawng kha paih bo in a awm a, i hma lam pan turin i ka inpeih a ni tih kha kan sawi duh a ni. Kha zan ei thusawi avang khan inchhirna i nei em? Nei lo. Ka nei lo va. A nihna dik tak chuan keimah aia thil ti thei leh huaisen zawk, ropui zawk, sum leh paia nei zawk te hian sawi se ka duh em em a. Amaherawh chu mi ina kha ka thusawi avanga He ka ram leh ka hnam leh kan sakhaw vawn avanga mi a min ngai a nih chuan ka a zel ang a, misual a min ngai a nih pawhin India sorkar leh India dan hian misual a min lo chhiar a nih pawhin he ka ram leh he ka hnam leh ka sakhaw tan hian ka sual zel ang tih a kha ka sawi duh a. Chuvang chuan amaherawh chu i Pathian ram lut lo tur khawp erawh hi chuanin. Pathian thu hi ka dah pawimawh a, ih Pathian hi ṭih a, a ṭihawm a, a a zahawm bawk a, a chhan chu ih Mizo hnam min petu a nia, kan awmna tura ram min petu a nia. Chuvang chuan he ram leh he hnam hi kan lo hum zo lo va, a hum tur emaw, a chhan tur emaw a ke kan pen lo a nih chuan he ram leh he hnam hi kan chhehvel hnam te hian min chim ralin min ei ral ta se. Pathian hmaah hian eng nge Mizo fate hian hmun hrang hranga Mizoram pawna awm te pawh hian Pathian hmaah hian eng nge chhuan lam kan nei ang. Chuvang chuanin Pathian ina hnama min lo dinna te, ram min lo pekna te, a thuthlung sakhua vuan tura Bible min pekna te, amah hre tura min kohna zawng zawng te ngaihtuah hianin he ram leh he hnam i himna tur leh i chhan tur hianin Mizo fate zawng zawng hian kan mawhphurhna ah la ngam ila, i kan politician te pawhin India danpui aiin he hnam leh ram leh sakhua himna tur hi ngai pawimawh sela, sorkar hnathawk te pawhin chutiang tho chuanin he ram leh he hnam leh he sakhua hi i dah hmasa sela, chuan chumi piah lamah chuan i kan dan zirlai te leh i lehkha zir mek te pawhin nationalist kan tih mai, nationalism kan tih mai, Mizo hnam rilru leh Mizo hnam hmangaih chungin i Mosiain Pharaoh Aigupta thiamna zawng zawng te, Daniela tena Babulon thiamna an lo zir chhuah zawng zawng te, an mahni sakhua leh an hnam tana i an lo penpui ang khan i kan mawhphurhna ah dah ngam ila, dah ila tichuanin i Kan ke pen a lo muang deuh a ni emaw, a lo chak lo deuh a nih pawn a chak loh ang angin pen ve ila, kan theihna hmun theuhah, kan hnathawhna hmun theuhah hian i he ram leh he hnam leh he sakhaw tan hian hna hi i thawk tlang ang u tia kha. Tin, i kan sawi leh duh chu vawinia Mizorama dan kan hman zawng zawng hi Mizo fatena kan siam ni lo, Central in a bar luih dan min pek vek a ni a. Chuvang chuanin i Central India ina i India ropuina tur te, India himna tur te, India thatna tur te a a dan siam hi Mizoram tan leh Mizo fate tan hian i kan thatna tur te, kan himna tur te, i kan hmasawnna tur te hi a ni tel ve em tih hi i uluk takin kan thiam, kan fin, kan hriatna te emaw Kan mawl ang ang pawhin i i ngaihtuah tlang ang u tia kha kan sawi leh duh bawk a ni. Hun tha tak min pek kan lawm a. Kei pawh ka lawm e.